Joshua bung thum chang 14 leh 16. Tin, heti hi a ni a, mipuite chu Jordan lui kai tura an puanin ata an chhuah chuan thuthlung bawm zawntu puithiam hote chu mipuite hmaah chuan an kal a. Bawm zawntute chu Jordan lui an va thlen a, bawm zawntu puithiamte ke chuan vau kam tui a han rah ve leh Mosing chhung zawng hi chuan Jordan lui a kuang zawng zawngah a liam reng thin a. Chhak lam atanga tui lo luang thla lai chu a ding ta a. Hlafe ah Zerathan ram bul Adam khuaah chuan a han inhlawm ding ta luah a. Tin, Araba tuifinriat, tuifinriat al lama luang chuk lai chu a chat ta hlauh va. Tichuan, mipuite chu Jericho khaw zawn takah chuan an kai ta a. Chris McCandless-a chu Alaska ram hnuaiah a chuk thla a, a kir leh ngei a beisei. Teklanika lui chu April thlaah a kan a. Mahse, a kir leh hun a lo thlen chuan lui chu a len em avangin dai kai rual a ni lova, a kir leh thei ta lo a ni. Thla te a thar a, a lian thla te a ral leh meuh chuan ei leh in tur a nei ta lova, tichuan a boral ta a ni. McCandle hriat reng nan a thih dan chu lehkhabu leh film ah te an chhuah a ni. Hmanlai Israel mite pawh An ramtiam luh nan Jordan lui an kan a ngai a, mahse Jordan lui chu a len lai a ni. Pathianin Joshua hnenah, Vawiinah hian Israel mi zawng zawng hmaah ka chawi ngawi ang che, a ti a. Tichuan Mosia hnenah, Ka awm ang khan i hnenah pawh ka awm ve ang tih an hriat theih nan, a ti a. Pathianin a kut a lek meuh chuan engmah rengin a mite a ti buai lo. Israel mipui zawng zawng chuan lui chu an kan ta a. A chang chuan hring nunah hian thil tam tak kan hmachhawn thin. Kan rinna a lo puitlin theih nan harsatna kan tawh chang pawh a awm thin. Mahse, Mosia te, Joshua leh Israel fate hnenah a awm reng thin. Pathian chu kan hnenah awm reng a ni tih theihnghilh lo ila. Vawiinah hian eng harsatna ngei e tawh a hnenah thlen la, an in kawng a kawh hmuh zel ang che.